Helmet phelh thla hlawlh phelh thla tawp dah nghal pawp umm hei hi HT ram hming lian hi a ni an inah ka vak lut leh tawp mai a hei an pa Pu Thana a ni a vawiin hi hei khua nuam lo riau mai a a dur a dur thim vel mai sia kan tlan lut deuh chawt a ni remchang remchangah ka la chu chu inkawm nan kan hmang vel a. An in in an nei nuam khawp mai hei. Tichuan vawiin hi ni 25 a ni a, inrinni niin eh kei hi hnathawk ah thil tul pawimawh te pawh a ni ang chu. Ah hnathawk in hei tian ka vak kual a, ka vak chhuak a, chumi ka haw lampang chu hei khua a nuam lo va, ruah sur dawn a rawn ti ut ut tawh mai si a, kan vak lut chawt a. Thingpui ka in dawn a ni. Ka in hrim hrim ang tah an inah hi chuan in ve ngai. Umm awle hei vawiin chu ka kal remchang bawk a Nurami te inah ka lut leh hlauh mai a a ni pawh a lo awm a hei tunlai kan inhmu leh zeuh zeuh thin a muangchang inkawm te kan han chak deuh hlek a amaherawhchu thil hi. Puithu taka han tih tak tak hi a har ve deuh hlek thin a, hun neih te a har a, ahh kal remchan lai te tiang kan hun awl ang kha kan han chu a, kan han in kawm leh vel mai mai dawn a ni, inkawm tih khan kan tih thin angin puithu taka han tih chiam kha kan tum lem lo a, a hma pawn kan inkawm ta a tinge kha covid lai te rawh kha khan min hre lo te rawh. Hre A hma khan i nutlangi te in velah kha chuan min hre tho ta te rawh. Mahse a kawmtu che kha keimah ka ni tih i hre lo te rawh. Hre tawh lo, ka hre lo hrim hrim te rawh. Chuan hmaituam khan ka rawn kal bawk sia keimah kha. Tichuan kei khanin engmah sawi lawk set set lo khanin Ka rawn kawm mawlh mawlh che a, ih nangmah pawh i hnathawk haw tawp deuh ti la tawp han tih lem a kan hmuh hreawm chu i ni chuang miah lo a kha khan umm i duhthusam duhthusam kha i ni lo a nih hmel a a nuih zathlak ang reng khalai kha kan thil inzawt vel te pawh kha a nawi ang reng viau mai. Tichuan hei tunlai hianin I kha Nupartei ka rawn kawm a, umm Lalthansanga Ralte nupui kha maw? I hming hi kan lo sawi ri tel zauh bawk nen khan kan inkawmna te kha min an rawn thar thawh ve leh a, a lawmawm lamah ka ngai a. Tah khanin kan inkawmna hrang hrang te kha kan en let leh vel a, enge hmanni lawkah Pu Ar Sawithanga em ni kha? Aw. A boral bawk nen khan i hming hi lamrik a ni deuh ta sek mai a tunlai hian maw? Ih a chhan chu khalai velah khan enge nangmah leh Pu Pu Ar Sawithanga kha inzawmna in neih dan vel lai kha han sawi teh a. A kha radio a ka zai ve lai khan ih hla ka pawh a i sak tur englo rawn riak la. Ka lo zirtir ang che tia maw? Guitar kha nei sa a, a in kha chu lei in la tha bik vak lo kha nia, lei in chhuatah te hian a nia tikhan min zirtir ta, guitar kha keimahin ka inperh a, a lo nei sa bawk a. Chuanin zan khatah khan a thluk te kha kan thiam ta mai a maw? Chu chu eng hla maw? I liam ni khan tih kha nia maw? A di a then em ni tih pawh kha a ni ta tho in ka hria a. Kha kha ni hran a ni leh ni loh ka chiang tawh lo mahse kha pawh kha. Chumi tum a phuah ve tho. Aw i sak ve i sak ah a ti ve ve ta a ni. Chuanin a mahnia thi kan va vui pawh kha min hria te chuan awm tawh chuang lo maw? Ti maw? An mahni bawr velah kha chuan amaherawh chu A ri lutuk tawh maw? A in awmna pawh kha ka hrethiam tawh lo reng reng. Amaherawh chu nun hlui leh hun kal tawh lampang la hria kha veng dangah khan mi tam tak an la awm ve ta a, inkhaw hlui sial suk lamah te pawh tawh rawh. Chuan Zoheri kha ka va phone a, ka vanu kha kan kal dun ta maw? Ani kha chu an tunlai deuh bawk a hria khan tam a tikhan Vanlalhlana pawh a lo awm a, kan pathum chuan hlana camera te khan thla te kha kan la maw? Chuan kei kha chu Din ve kha ka chak rual rual in ka zak pek a, han din a ah khami a in enge a lei in chhe te a awm lai a hla a hla phuah kan zir dun te kha han sawi kha ka chak a mipui hriat ah khan ka aw te hi mi aw ang bawk tawh si lo maw? Tinge thusawi nan te chuan hei a pangngai viau alawm. Ka zak vel nen khan ka hawng a ka inchhir leh ang reng khawp mai maw? A nih chu. A nih leh nichin khan Tingtang keimahin ka inpe ri thit a. I thiam reng reng em nia? A, Diki tih vel te chu thiam ve mai mai em a. I va changkang ve. Lunglen zai te chu keimah hian ka inrem ve mai maw? Nangmahni in nei thin em ni? Chu chu tih hun lai chuan. Ni e, ka nu kha a tui ve maw? Englo khawchhak lam paite rawn zawh hrui riat nei khang te kha tha deuh mai hi zathumin min lei a maw? Ka nau te ka u te tlangval ho in min tih chhiat sak zawk a zan an an lenpui thin a. A nih chu a. Ka nu hian i zai nan a tia min lei sak mawle. Chu chu u sawi pawh khan ih tingtang kha a lo kawl a. A thluk kha an ti rut rut a ti kha hi mahni lo zai lai chuan hla te hi hriat a lo ka hre chak khawp a maw thluk te kha. I man chak a ni maw? Aw ka man chak kan thiam zel mai kha chu. A lo nih chu. A ni leh maw Nuram? Umm i zai hi hei kan hmuh hi a tam lutuk lo a. A di a then em ni tih leh i liam ni khan Ka chung khua nun tih bak hi eng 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 nge? A dawn hlei tih te kha maw? Tuna lo la Thansang ral te pawh hian cassette hei hmanlai cassette angah te khan a sa a. Umm chu lo chu dawn hlei tih Vanlalhlan hian a sai maw ka hre lo va maw? Kha kha. Dawn sei chang in tih kha. Umm ngaw rawh kha lai ka inkawm hmasakna khanin a phuahna Enge a phuah a kha i inhnam hnawih ve ang khan i insawi tlat a, helai khan sawi chiang deuh teh a. A a phuahtu pa chu Lalhmingthanga a nia maw? Hemi hla phei chuan bass guitar a perh a, kha khanin a thaw. Nangma nangma sakna chuan? Aw. Chang kha leh thu nan chiah kha lo hre tawh sia maw? Chang hnihna kha kan phuah belh ta phuah belh ta vel a tikhan. A ni che. Chang hnih chauh ni nghe nghe maw? Chuan Sanga pawh hian a sa ta a, Lalthansanga ral tih hian maw? Lalthansanga te nen hian, Lalthansanga ral tih te nen hian tunge upa zawk ang chu? U Sanga hi kei an naupang ang a. Aw. Mahse inkawm rual ang chuan kan lang tho a maw? Aw, rual khat ang kha chu ni hrim hrim tho a, khaw khat chhuak ilo ni bawk nen tawh. Aw. Lalthansanga ral tih te nen chuan kan inkawm a, chuan Sialsuk khua ve tho a nia. A lung te kha leng ve thei a maw lo leng a tingtang nei te hian vawi khat ka fa upa ber dawt ka pawm hian kan in lamah rei vak lo ka va awm a chung te pawh chuan lo leng a lo leng thin a maw hei dawn sei tih phei hi chu eh min remsak tu te pawh hi an mual an liam zo tawh a maw. Lalhmingthanga bass guitar te hi a boral tawh a. Chumi i zai chu ngaihthlak tur a lo awm em? E ri deuh chuan awm a kha kha i ka lar na ber zawk mah mah nia maw? Aw mi ten an hriat na che. Aw mi ten min hriat lar na ber kha ni mah mah in ka hria maw? Kan lo hmuh phak youtube lama kan lo hmuh ka chung khua nun tih te a di a then em ni tih vel te leh i liam ni khan tih ang chi ho hi. Hemi te pathum hi ka hriat deuh mai niin ka hria. Niang chu dawn sei tih te kha chu hei hmanlai te chuan zaithiam te an la tam lo bawk a, ih la thlan hi a hlauh ve thlan hi a hlauh ve khawp mai maw? A thangtu kan chhiar lo mai nga chu ti zah chu te hian tia. An ti tawp mai a, chhiar a chhiar pawh a chhiar lo in. Ngai lo aw, an tam thin a zali chuang te an nih vang khan maw? A hau tak ve dawn ni chu tiraw. Announcer tan pawh khan chhiar vek kha hun a paih bawk si ang maw tiraw an tan khan chuvangin. Chuan Pu Sawia te pawh ka ngaihmawhna em em a, thi va vui ka duhna chu tumah min hre lo mahse maw amah avangin Zoram pum hriat te hi ka hlauh ve ni hian ka hria maw? Aw aw aw, a ni lutuk ang. Va vui ngei ngei kha ka tum ve tawp mai ni. A hla phuah avangin mite hriat tah i inpho chhuak thei ta kha a ni ta tawrh a. Ni chiah e, amah pawh hianin teh a ni kum lawk lawk te pawh phone number te kha ka nei emaw min rawn be duh duh ta. Tun hnai hian kan inbe ngai ta lo va lo, a thi an ti ta mai chiah a. A nih chu, a nih leh i zai hi i pasal te, i fanau te, i tu leh fate ho te hian a nge an ngaih an ngai hlu em? An ngaithla ve thin em? A a hmanlai em em te a hlut chang vak hian la hre lo maw? Ka thih hunah te chuan an la ngai ve ang chu ka ti mai. Tunah chuan hei thangthar zaithiam tak tak an tam bakah an ni duh. Dan leh hmanlai duh dan hi inpersan lutuk tawh maw? Chuvang chuanin mahse hei a la hlut tur zia hi chuan hre pha ve tho, an ngaithla peih vak lo. Ih a ka tia YouTube i rawn tih khan ka fanu naupang zawk te phei chu chawl nuam a, an pa te nen hna an thawk a, chu chuan an lo hmu a maw? A nu zai kan ngaithla a, awi kan lung a leng lutuk. A tia maw? Aw. Chung te chuanin a rawn ti luam a. A nih chu. I a ṭhing lo, in ṭhing lo a, a hun lai hrim hrim zawk a kha tun generation aṭang hianin i eng pawh kha ni se tute pawh ni zai ta se la, i hmanlai thil kha ni vek tawh avang khan tunlai te nena tehkhin chi kha ni lo, tunlai zaithiam te chuanin music ṭha tak tak an hmang a. Sound tha an hmang bawk a, tin an mahni zai an aw ngei ngei pawh kha an la a la edit theih zui bawk a, tikhan muang changin duh thalin an record thei bawk tihna kha a ni ta a, tikhan umm tunah khan i sawi zo chauh ta a, radio lamah khan an thlang sup sup thin a, in hla sak kha mi tam takin a hun laiin in hlu a. Miten a an ngaihhlut em em kha in ni ta a ni. E, i sawi takah chuanin mahni ah PHL rin khi miten an ka leng a, kan sawi leh hram ang e. Kan u zawk ten nia HT ram hming lian i zai hi kei chu ka ngaithla nasa thei khawp mai a, a zai dan te hi ka zir thin a, a tia chuan i hmel kha ka mitthla a lo lang nghal a. Hranghlui zai thiam a lar tak mai H Lal That kan sawi sual ringawt dawn chu H Lal Rinkimi ten i zai dan kha an lo zir thin a nih chu chuvang chuan i thing lo tawp tihna kha a ni tiraw ka hre lo le i thing lo Hei ka naute ho tuna ka nau ka unaute ho hian maw Mampuii chu i ni i la tluk lo la lunglengah phei chuan nang chu duh ai hian i i thluk dan te i a di a then em ni tih rau rau pawh an ngaihla tawn mah la ani hi chu a thu ah chengin a lung hi a len hmel riau tluk lo na hi i nei tlat te hian tia maw Mampuii pawh ka ti tho a keimah pawn Mampuii ka ti mai zo her hi maw. Duh ai hianin aw a sahawt ka ti dawn nge ka duh thu hi sam la han zir tir dawn la ka thiam tawh bawk si lo zai maw ka zai thei tawh bawk si lo tunlai anga i sawi ang deuh khan kan hun lai ang khan tunlai ang music tha tak tak nen han han zai theih leh hi hian chak khawp a maw. Aw tunlaiah recording tha deuh tha tawkah khan aw tih tihsual palh zeuh te leh ah hei hi ti zawk chu ni ta se tih a han sak that leh zauh theih ang chi lai te kha a chak awm ve dawn a. Kan awina a phone in a va tlin chen chen te ka lo hei kan ti phone vel a khang te kha an ni chuan a tawk chauh in an ti thiam ta maw khatiang khawvel changkang zelah khan zai dan style te pawh lo dang ve hret ta ta rawh. A dik chiah aw. A nih chu. Vawiin chu a thil dang teh luam khan zawh che kha ka tum hran lo a, ka rawn kal rem chan em vang hianin. I fel thei khawp mai ke ni ang. Helai michhe dai kilkar a mi te min la rawn kawm ve leh thin a. A ni la Nuram, Pu Ar sawi thang atan khan in enge in inpawh riau a nih hmel a. Aw ka ka zai a lo hriat khan maw? Aw. Ka chak awm chi tak a a ngaih a niang chu ka ti mai a, ih Englo i hla sak tur ka phuah a tia chu chu tunge i phuah chhan ka tia di a then em ni tih te kha maw? A Ngurlian Khumi a thianpa in aw a thiannu in a bialpa nen an inthen a lo phuah sak te tia ka phuah sak a tia chuti zawng chuan i liam ni khan tih kha chu a phuah chhan pawh sawi tha duh chuang lo. Aw anih chuan Ngurlian Khumi chu khawi ami nge i hriatpui em? Sialsuk ve theuh nei mahse Aizawl a penna rei tawh maw? Aw a la dam em le? Dam e. Ehe. Khaw nge an awm? Le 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 kei chu chak awm lutuk. Eng tun hma kha chuan maw hemi kawngpui a kal char char a thak thing penna kawng sirah chuan dawr a nei thin a la nei nge nei lo ka hre lo a maw. Sawmi arsa zawrh pheina zawrhna phei vel. Aw sawmi sangha te maw dawr kha siam thin a. Ngur lian khum hi kan ti maw kha? Aw ngur lian khum hi nia maw. A chiang e a chiang e a la dam ang. Chu A thu tak nge dawt pawh hre u sawi kha chuan an lo inhmelhriat ve tho a ni. Nguri te nen chuan a thiannu leh a bialpa an inthen a, lo phuah sak rawh a tia ka phuah a ti mai a, chu chu ka hriat dan a ni. A ni chu. Ama tan ni chiah loin A amah chuan chu Ngurlian Khumi khan a thian a thiannu kha a bialpa nen an inthen a, lo phuah chak rawh a ti e tia maw? A phuah Ngurlian Khumi chu chuan a chah avangin a phuah sak ta a, a phuah chhan ber chu a phuah chhan ber chu Nguri thiannu chu aw Nguri thiannu kha a ni ta, a hming i hre tawh bik lo tihna a ni maw? Hre lo a, chuti chuan min hrilh ve tawp chiah lo. Amah la dam se ka ti ngat mai han zawh chian leh. Amah ka inkawmna khan cancer i nih chungchang te kha kan sawi a, tichuan chumi cancer zungzam vel chu nangmah hian engmah a awm tawh lem lo tihna em ni? I hriselna a tha maw? Awm tawh lo ve, Pathian zarah hei hi chu ka dam hlauh in ka inhria maw? Vawiin ni thleng ti hian pasal fanau te tan Ka la awm ve chu nia. Umm. A Pu Thana hi aw in pa hi Pu Than Than chunga a nia an pa hi a pasal hming nge kan sawi hmasa lo inkawmna hmasa lamah ka sawi mai la. Hrisel lohna bawrhsawm a bawrhsawm ve deuh riau mai a hei stroke avangin tunah hian inah hian ti hian a tap tawm deuh riau mai bawk a tiang hian an khawsa a nia ahh helaiah hian enge in pa Enkawl chungchangah hian harsat chang te in nei ve thin em? La nei rih em em lo ve hei. I Pathian zarah heti a ni chung hian na ngawih ngawih te hi a sawi lem lo a maw? Hetia thawt leh mut, TV en leh mut tak hi a ni mai a. I enkawl chu a la nuam rih khawp mai. Mahse mah hi hriatna te hi a chak tawh lo maw? Thil hi a theihnghilh nghal zung zung a. Aw nia Pu Thana hi ih a hmel kan ti lang zawk ang a Pu Thana ania kan be lutuk lo mai ang ani hi stroke in a tih buai deuh avangin amah hi a hriatna ah a kawm tlak viau tho a marawh chu a tawng te Heta TV leh phone record kual te kha ni tawh avang khanin ih a tawng te hriat te lo har lek lek thei a, lei lei vel khalai ka bawr vel te rawh a khawng ve deuh reuh avang hianin ih heta hmun leh hmunah chuan hian biak tlak vek tho a ni. Ih amaherawh chu le chumi harsatna nei deuh hlek avang chuan kan be Kan kawm hran pah lo ang a, an chanchin te ka zawt ang tia ka zawh chak deuh kha nia, tlangval laia tlangval hmel tha kha nia, chuvang chuanin tiang hmel kan ti lang ve hrim hrim dawn a ni, kan bula i thu reng a, min lo thlir reng a, a hlu khawp mai tian inchhung a la uap thei a, pa berin inchhung a la uap thei a, a hlu ngawt mai, lo dam tha chho zel se kan duhsak em em a ni. Amah hi engti nge khawtlang velah a inhmang a inhmang thin ang tawh? Hmang thin e, YMA branch ah te Vice President te ania maw? Section ah hianin leader hi a ni char char bawk a Khuangtera section ah hian. Tin Aizawl South Defence i ruihhlo do velah te khan General Secretary te ania. Ngaw rawh inawmna veng kan sawi thar leh ve hrim hrim ang. Nurami te hi Bethlehem vengah an awm a ni, Aizawl Bethlehem veng a ni chu aw. Khalai kha Chutiang chu nia a. A khawngaihthlak khawp mai heti tak men thuan awp hi maw? YMA an nihna te, section an nihna te kan rawn sawi a, section hming te kan rawn sawi ringawt khan lo fiah tawk loh takin tlah Aizawl Bethlehem veng a awm an ni. Hruaitu nih lai pawh chuan a sawi hi nuam an tia maw? E an mi phei chuan phawk a maw? Committee na te solo te hi ko va e a hruai lai phei chuan Committee na solo a Committee na solo chu a khaih a vat a va bon ve An hot lutuk maw? Thil common lo tak a nih dawn chu a tawrh a. Nuam an ti thei tuk mai nia a hruai lai chuan maw? A nih chu. I in lo dam tha a remchang bawk nen kan rawn lut kawi zawk mai mai ka tawp ka tawp ka tawp vel tep tep mai bawk si keimah hnathawk haw ka ni bawk si a chuvang chuanin I fel hi ka ti thei khawp mai tak tak a nia. Ngaw rawh lawk kan in kan inkawm hmasa kha min hre lo tluan zak a hnu thlengin min hre lo chat ka insawi duh miah lo a. Khatiang kha iniang tih in ka hre pha lo hrim hrim maw. Ai ka insawi duh miah si lo a YouTube a mi tur khan hmai tuam vekin ka zuk kawm a a hmai kan inhre reng a tikhan kan silai ah kan awm khawm reng thin a tikhan ani pawn min ko nulh nulh thei reng a mahse la hmai an tuap tak a min lo khawp mai hei YouTube ah te nangmah vangin miin min lo hmu thar leh a maw. Camera a han zuk tin chiah kha chuanin a lo zam ve deuh nang hmel lampang pawh en chiang tak tak tawh lo reng a ka inkawm mawlh mawlh a keina in ka haw san leh hmak mai bawk si a. Heti hianin YouTube ah awm reng anga nangmah vang hian mi min hre ngai tawh lo ten min han hriat phah leh a maw a ropui tak zet zet. A inhlu alawm tun hmain i tun hmaah lo zai a eng nge niang kan Mizo hla tha tak tak te lo sa chhuak tu te kha in nia in lo sa nun avangin thangthar ten kan hriat ve thei phah thin a lo sa nung lo ta ula chuan kan hla tha tak tak te kha ih a tham ral ang a a sa thiam ho kha an thi zauh ang a mual an liam zauh ang a thangthar ten kan thiam ve kan hre ve dawn ta lo va in lo sa nung hram hram a in sa nung a ni mai lo thiam takin Zofa te in lo awi thin a chu radio lamah pawh an thlang luih luih thin. An than luih luih thin kha in lo ni a, chuvang chuanin in hlu em em a, chuvang chuanin chuvang chuan kan va uar ve. In hlu a, i in sul hnu te, in eng aniang in kut chhuak te pawh ti ta ila lai a in thil siam in zai in record ang chi ho te kha maw ang te kha a hlu ka ti. Chuvang chuan. Tunlai miah chuanin I fing fel ka ti khawp mai a i hmanlai keini ang he te ti hian min han tho chhuak a, kan hlut na tin han ti thar vel te hi e in fing hi ka ti tak tak a ni aw, in hlu lutuk keini ang tan phei chuan maw. Tih tawp. Mi hlu in ni e. Tih tawp ka tum tawh tawh sia i sial suk lama mite emaw sial suk kher lo te pawh aniang chu Nangmah lo hria a, nang i zai lo ngaina ve tute ho hnenah sawi duh te pawh i nei ve thut thei a, tikhan i lo nei reng mai thei a, pai ruk deuh eng nge niang thlarau thianghlim hnathawh lampang ni chuang loin i khalai kha nangmah thil awm awmin ka ring a, chu chu han sawi ve thin teh. Nia i khang lai vel te kha chuan nia ka zai te hi min hlut sak a kan khaw ho hian maw tun tun thleng hianin i Ka ti eng deuh nge. A la nia maw e min ngaina der tu te hi an la tam em em a i rual u zawk i keini ang a khatiang mi hriat tham pawh ni lo kha. Kan rual u te ho min chawi lar pakhat hi nia maw? A lawmawm khawp mai a, lung an ti leng. Tunhma keini ang zai te tunlai thangthar tam tak te pawn min lo la hlut sak thiam ve a ni tih te ka hria ka lawm khawp mai a. Kan khua a bik takin Sialsuk ho. Thalai leh nu leh pa ho te chungah pawh hian a tharin lawmthu ka rawn sawi mawlh mawlh a ni. Awle, a lawmawm e. HT ram hming lian i a ni ti hian in vai min lo min lo thlir tu zawng zawng te eh thlir mai lo khan min lo subscribe ve ula tiraw umm in vaiin mang tha vek ule bye bye. Kum sul vein hun le ni te. ka thinlai lungru ka hlim thei lo chung mu van lai di au lo leng thang van zawl an tlang tin thu tin a tlei zo lo sia thing zar an kei mi iangin a di a then em ni thang van a leng si ar ming thang chawng mawi puiin a di zui lai hrang chhuan a then ngai lo ka di zui lai kei zawng ka then ta e riak maw va leng iang ka vai e Eden sual hliam lei an che dawng hi ral mah se ka nghilh lawng che kum sang khua rei pawhin nang nen suilung kan rual lai ni zawng te a thar leh thin dawn lungruk a aw ka thinlai lungruk ka hlim thei lo chung mu van lai di au lo leng thang van zawl an tlang tin thu tin a tlei zo lo sia thing zar an kei mi iangin a ding a then em ni ka ṭahna ram he lei thlan hmun khawhar ah hian duh leng thlangin kei chu min hnawl mah la bialral ram nuam then lo na zaiawn a thiang ten lengin min di ve rawh aw ka thinlai lungru ka hlim thei lo chung mu van lai ti au lo leng thang van zawl an tlang tin thu tin a tlei zo lo sia thing zar an kei mi iangin a ding a then em ni.